zo video channel atin in zavain chibai ule tun chuma chuan Thlanmual ka Thil Hmuh kan ngai thlo dawn ani puitling ni chawveta chu ka tam chung deuh thaw hi security guard na takin kamang zo ani bera high school ka zo hian company sang sanga na shim hi ka deal ko na sa ve hle a mase company tamjok chuan bandui thak takin fresher emo experience nei lo chu anlo saludu thin si lova abui thak ve the khop mai ani tel chuan ke yang fresher ta na nason bui thak ji chu ka chiang tel tela kazam tul ani berto a ma se ni kha chu wana ithak takin company pakhat hian ko pui chu mun sang sanga security guard ala teu don ti ka thut maya ka van phur nga em du than tu dang nei chuang to lo ka ni bok nen security guard ta tran chu engomati tak chuan ka phur ong rang biol loya tin tling tu ra ka in da sa de ngot pek boka atuk le atchuan chu na chu ka dil ngala interview tu ra ko na phone call po ka dong zui ngal mai boka khopui chunga an manager interviewer omna lam chu ka pan bang fanga arai ngel mi interview hnu tu le lama chuan ka experience nei lo zong zong po chu mi ra thiam ni tur ani na thok tura ka tlin thu min on sil le ta ngala ka van lom te kher em he kana thola company hian hemi tuma security tam tak alak chan chu company dang tu po security ma molom ta se kaini lak thar ho chu atul dan le mo nga min thon kola company dang ta na vathok mai turanga lak kan lo ni a alan dana chuan company dang security guard ma mo tan chuan kan company thil ti dan chu lo mom view ta veang kan thona ma saber chu strip mola pak lin thamzet maya golf car ta shutura ti kania heta ka thola hian security chaper top flight security tin min ko thin nge nge a kan ha ber chu khir khan lo ong reng khop maya ka tho pui pa security guard ve thon an chuan zantar ko train ha kan tana golf court area chuan thil fel lo om dem lo chu kan an kol charchara chutia kan thilan fel chu zandar som pakata zo tur kan ni thina heti huna za thi chuan kan senior security guard tul kiar zet po alo mun har bot por to thin reng ani ke ron chu zan khu a mong changa strip mall vela thil fel lo om dem lo en kwal tura ti kani a zan khat tu te mo riara tu nei lo strip mall bathara tom da zonga nom khom ko mu kan ho dal le tak ti lo chu heta hian eng thil thleng dang ma po om lem lofa ma se mak ve tak main khang ho singa pakhat luin khu tlat le engeng zet mai midang ka zo te la khan an thian ani lo thuan sei pa khai ro chu thei hil mai har ve hle a hemi thla ve khian arem rem na muna thok tura la kan ni angin car sim sana company warehouse ale mall pon hi ka thok khop lo pa thla top lama chuan kan boss min ka wa kana tharo tho tur min ko mu ta ka duty na mun thar tur address le ka thema jiak chu min shila ka dara chuna bank thuk tuka ang thil ma hlaw lo tur chu min shilu su boka ka le ka them ken ka den chen chuan Thlanmual ko pui hmora mi a chuan ka duty angai ti khra thiam ngal mai boka chulai vela chuan zana bu ti chet chian am thu le security an mo thu min shil ji ngal mon boka chetia Thlanmual vela han tho chu ka hriat tira tang chuan mak tak mai engomati hian ka phur ang rang view maya achan po heng ram huai thla ti ang rang vel hi chu ka tan chuan thon thu mai an ni a voi khatte ma kala tong lovin ka thau sin ngai hek lo ani ka tho tani ma sabera chuan ka ha tran tu chuan ka kal wang fanga ma se van nei thla kan ti don nge ama ka tho pui pa bok chu an lok son be tho hi lo ni a ani hi kem ayo pashet kum samruk mi verani a adik tak chuan akumang kum tan chuan tuna kana thawang tak hi chu ain mil to lo deuh mange ti te chu rilru ra song tu mai maya ma se he company tan hian atulna pianga kum tam tak au chok thin to ngai ti la chu hairul ni hek chu ka kar chu ko hung fela company ina wa fela tu kar chopa chuan ama saber zana ni poka ti in company chuan Thlanmual mor polom vel fang tu chuan kan chok ta a he Thlanmual area zau tham tak mai hi thirpal khong le moi tak maya hung su vek ani a
alen tham em wang hian ke a han fan chu mai mai si pon ni lo renga chuti a pon lam kan fan zo chuan a chung lam chu fan kual kan ril ru ka kan du le ta a mung chain kan kala thanung ta chu moi tak hian mitlin tok hi om se nei se thian in zar mar phei put me a kha to khoi mana chuan thanin a san pa ding tian om ve le thin boka anding le veilama olom dan te chu uluk taka duan ti hria reng reng hian a in tiat hle hlom boka ma se sutia an nan dan mai pe lama chuan chungrin lam zo kami tam tak chu an mel te po a hem ve to in ke neu neu te po an nei ve nuk to ani chutianga thanlung ke an phei zel lai chuan thanum pakhat kilsi lama chin chiana an siam chuan kamit ala tariau me a kalai chuan cheng takin kan chuna a thla kalak sak nge nge a a thanlung siam phungun le zuala kan en chuan mi ho sa vele nei nu tok tak tena thlan an siam ni ngai ti chu ka tha thiam ngal mai boka chumi ka thlan en lai mek pi de loka chuan angel lim lian zet mai lungai mel taka tong trai lai lem om chu setlat thian ka ba mu a ma sengun taka mirit nga set lai ta chuna kan din chil po chu eng ma thoma nei chui talawa hemisan hian boile le har sanam lovin kan san khuwa atuk le lama po tiang chuan kan pani bok chuan kan duty tlang le sela hetia kan pahnia kan duty tlan lai hian radio call hmangin kain pe pop mai thina keima ka te kul chang hian voi tam tak chu ka thok pui pa hian a kum ten na lo sir bok nen traka chiam min mut san ve fo renga tin kan duty hmalo ka thil thengang kha a than zui le mai tak lo wang chuan min muthil san le thin po chu enga te vak khangai chung bik lova ma se du hun huna abiak thei mai lo thine ro chu a boi thak ril lu chu ka ti ve deuh thin chum khat chu chu tianga kan duty san chuan Thlanmual area vel chu chum nei vak chap tak mai hian a tuam hluk mai a laita han sun po chuan min en thui lo kher mai ka thok pui pa chuan soloma song kan kalenga tia reilo te a chuan min kalbo san hala ke po chu Thlanmual chung lam pan chuan zoi te in phim khur zet chuan kalut ve zela ka khom mu atoi bok nen zandang nen chuan inang lo ka thil lu khara mai Thlanmual lai lam ka then thak mek lai chuan kamit sir chuan thil chen ni om tak hi mu ka nei ta a ka thok pui pa chu thilom zia shil tumin zoi te chuan biak ru kan tuma ma se kol ala thei der si lo kanin thena tang khan ta kar khatlai ni le to a ani hiamu le to niang ti da chu ko ngai tu hal zung zunga chu thil che ka mu da lam chu zoi te chuan ka pan phei zela ka va thlen chuan ngun takin a bul vel ta chu ka chun kuala kan bit po chuan engma mu tur om la vin re tuk maya ma se chutia thom ngai changa ka din lai tak chuan dar thlang ke ri ni om tak hi ka hrele ta a mi tu emo Thlanmual a hian zuin turin aron kalani don hi kan ti a thom lo chu lam chu ka pan phei le ta thom chu on thlan pakhat min hruai thleng ta chu thlan dang zong zong aya lian ani a au pato ti hi a hriat ngai boka thlan pon lam hel mang te om tan chu ka chin si ngal zung zunga abula thlanin kong khar khiruak hlui to zet mai lo kaw ho po chu kam mu hala a ring leng longin tunge a chung om lo chuak ro tin kan awa ma se tu mal min chang lo ka kal nai le dewa tu da chung ko nge thi ti hre tum chuan kan bi ko le ngela ma se mi thi chung te emo ming emo eng mai jiak mu tur om bok si lo ai nga po chu di se he thlan nei tu te hian an ming zela nan du lo te po ani ange ti te chu ko ngai to zui le ngala kong kha loin honga chuan ka lu rolin kan tak lu ta kalai nei chun chuan kan chun ve tak ngel na a chutiang chum cha tak chun tlang tur khop chuan ayang tok lo ani ber mai voi khat ring zatin tunge om kan ti le a anare thiap maya kong khar chu ko hong dar fika ka pen lu ta chu thlanin chung ka lu chi chu avotin na nong chut maya ro tam tak buak na hnuang mai hian a hnonga chin chen eng amatal te om takin ti in kan chun kol vela ma se engma mu thar ka nei lo ma se voi khat ka aw le chi ko thang kho kom ta tlat chuan ka thlinga fan chuak nei khara mai ka lu na kong khar chu ri chu a ai khar ta rup maya
man mo takin kong khar omna lama chuan ka tlan phea kong khar chu nam hon kan tuma ma se foi khat pu akaw chin ei lo thir danga nge taka do kal ang mai hiania ka radio caller ka phorol chuan na fe in voitum vel chu kan nek le a ma sen hon mel lo top ani ber mai ka chen pa chu kan kola ma se min sang thei reng si lo ka phone pa ngai zo ka chu mi dang ko tur chuan ka phora phone ka tum lai tak chuan thom ko sele ta ka pe de lo ka chuan toy mo hi a thosung sunga a thom tang chuan mi ron nei zel ti po se thea ka lai ken chun chuan kong khar khom tum pa chuan kan chun ve tak na in om ji anei lo kher mai ka lai ang chi chuan dik tak chuan duain a chun toy lu ani ka ke ka chun pel tok chuan ni mai si a chutia mur sunga lai ka chun lai chuan kamalam thim zat me tang chuan engamaw hi chiang lo roi hian a lo lang tran ta lau chung chuan tu ngei ni kan ti tura min chang lo aron nai zela ka lai chun enga chuan ron lang ta a ama chu kem aya sang de usatani a atak sapum mai alu le apan ti lo chu pon them hlui to tak ni om taka tum chu pek hiani a aban ding le ve lang ta chu an ria theu hian a langa an sen deuh chuak mai hian a lang boka alu ru chu mi hring lu ruang tho hiani a hang te thlo ni ber hian a hriata a chal atanga a chhip lam chu a thlen pur awang chuan Thlanmual lampang hnoi ni om tak hiani a amit ero chu amit kur thu zet mai to pa chuan var pol de pup hian pahnih ana nei ve boka ma se chu ero ka hriat phak china khana khap om reng po ka helo chutia minor thut atum lai chuan kalo do ve bok den ko ru chuk tu in zomna lai te chu ari khian re sok maya chutia ngat taka min hal lai chuan aka chung le a hakar tang ta chuan tlang kang sir rong sin le dum in pol hang ang mai hi anno long chok ngoi boka amit ta chu eng tina mon tak hian a om kol ru rula anung chungin min ei ngei don ni hi ka ti ru to a awma chuan ka thei to pin ka lai kan chuan kan chua ma se om ji anei te chiam lo ama ayana chuan ka dar chu a mera tun tum chu min kei to nge yang ka thei to ka ring chuan tu emoin min lo hriat thei thlo takin ti in na sa takin ka aw vaka ma se chu thlan in cha tak mai chu ko chuan a ver tlang mok hian a lang si lo bei ava dong du ngai em kami tuite chu keile angin an lo long chuk nge ya ka fa te le kan pui du tak te mit thlan no langa ka van ngai don te reng em pa an nei to don der si lo piol ra la kalam hak to beng chi ti in nung lam lei vo a ka thot chu ka thil hriat to pa ni ta a chong thom hian min ti hara kan hoi chu chuan ni po alo chuak fel viau to a ka thok pi pa po chu kong khal pula hian a lo dinga phone a lo mang me ka a phone man lai chu da fela eng thil ngei ton ti in minon zo ji hala ke chuan thalin chung lam chu kan bi kul ngal ngela wa seng ma hmu ka nei to lo eng tin nge min san hmu thei dan te chu kan zot ngal chuk chu ka ani chuan radio caller biak min tum thu le kalak thei lo thu te chutia angai thalovin na sataka min son nuwa he thlan chunga ka au thom sia arong kal thuin min changa ka thowa an hela chuan nom thu ka sei mot mola chu Thlanmual chu kan chu san ta khala ma se makati de mai chu ka tho pi pa khaneng wanga au ta chiam nge kani ti lam min zot bak lo khani Thlanmual atanga in ka hotlang chu in ti halna ti in bot in lam ka pana sawara chu na ma zan lo ka thilo tonte thei hil tum chuan re angrang takai bola khatiang khan thil tak tak ang mai ka hria ma se lem mai lo ni si ti te ka ngai to lai chuan kain bol java bolindar thalang liana kain enta chu ka puchiang khara mai ka da le lama a mena chu lo sen du kul ri maya so thil chuan ngai rot na mai ani lo ti min sil fia chiang khar mai kan headquarter lama chuan man mo takin ka kala kan supervisor ne la chuan Thlanmual lama ka thodu to lo thu le thilon dan chu sin kal ta vek boka ani po chuan mi re thiamin
mundanga min thon tu thu mi lo hril ve mai boka khalom hle a chu ka duty na Thlanmual a thok tu chuan an lak thar pakhat chuan ko lu ta Thlanmual lama duty tu thuan hrin hal boka anin bezoron chuak le chu ka lo changa mithar pa chu ka thil ton dana changa boina pum pel dan le chu thanina lut ve mi lo tu chuan engkim ka hril veka ka hosan ta ani